Sangkha zakwa somkwa pathum April thani ta in ka hria zankhat chu kan kom chhak lokami putar pusanga hathia chumi zan chuan kan lumena zandar som pahnih vel atang chuan ruah chu asur buan buai maya khobar don thleng po chuan ruah sur chuan hanzai reng a rel lo khobar dona chuan valu paten khual khuwa zual kokal turin tlangwal tlawm ngai te han hrila heng hun lai hian mobile phone ala omlova BSNL landline nei anom zeu chawala nia zual kawa kal ngai po ke in kan kal ngat zel thina ni kan mit hi pusanga makpa atunu pasal puchhuana chu tlonga chengkol khorina riaka chu kawa ngai thu walu te chuan an han soi chuan tuman ke ka kalange ti reng anom lova ani taka puchhuana riana mun hi tlongnar lam kan khoram chung si ania khuwa tang hian kem rukvel zeta hlani baka kongmu malom lo kem ni don chu khamkara ngokara kongjon chop ngai nia helai ram hi mi nan thlo po tam vak lawania ram wak thang ram chin thetak ta no chuan han kal ngut ngai na aum lo reng ani chutianga tlangwal tlom ngai ho zinga ka kalange ti thei anom tak silawa chuan kalnge atul box sia ke ka kalange tunge minzui pe katita ma se tuma minzui tur anom tak silawa chuan keima kalmai chukatum ta zo kani wartrian leilung chu alang tanta tia chuan ina ka hong thla thingpui kaluma chothing nen chuan kan me nok nuka chothing le chi tlem ka phun boka ti chuan ka in siam ta sok soka ruala chu ala sur buan reng mai sia ipte pui le chemnen ni hliap khumin keima chau chuan ka ko chuak ta tok mai ni khuwa tanga kem level ka kal hnuwa chuan kong omna chin ka pelta heta tang hi chuan konga om to lo wangin ram hnuai ngokara kham kong zon chopangai to ni ruwa pola han fel chi lo ma se atam zual pui chu are towa khamkara kongjon chop ngai ni to wangin ni hliap khum zel po arem to lo wangin kani hliap folding chu zipin kail thlep thoka ipuya chuan ka akta dai ani khamkar khanrem changla ya chuan ka chhukta ruwa chu asuna sain lei chu amin bok nen analin che sual chu a hlau om hle maya film khur po angai khop mai chuti line man mo angai box sia kham ko hnuai ka thlen thlak chuan ram lam panin kham ko thuda chuan thui vak lo ka pheya korte cheng chezet mai chu ka zo chhukta ni tui ho ka tamin kal chu har phian maya ma se kal ol samna ber ani wang chuan phim khur taksi man mo tak box si chuan ka zo thlata zelani thui vak po kala zo thla lo ka ding lam ka pia lo ka chuan ri thum dot ka hreta ni sazaram tlani karing deuh maya ka thlir phei thuaka ma se engma ka hmu chuang lo ti chuan korte a chuan kan chhuk lea in chung dung chen vel ka zo thlale man chawang tia chuan ri thum dup chu ka hrele ta ni ding mewin ri ka hriat na lam chu kanena ma se engma chu ka hmu chuang lo ani chu khoilama tanga lo kal nge ti hriat lovin kaumna bul vela hnim na chu lungthi le sadai ek chuan aron deng ta thot maya chhum leibak lo zingin athim rum mai boka thli chu atho huau mai boka kaumna bul vel le ka ke bul maya te chuan sadai ek te chu aron tla pher hloi maya kabul hnim na te chu lungte ko zung tang tiat vel tur hian aron deng thot maya ma se min fuero om lem lo thung karam wana hian lungthila vom hi katong pho towa lungka chhara ka vom le thota are vele mai thina hemi tumpo hian lung kutum tiat lenglong hi ka chhara karin na lam le ri thum dup ka hriat na lam chu ka vom le ta zot mai le voinga vel kan vom chu ri dop hi ka hria mishing na tuar tre thom chu ka hrezui ngal boka arum ta ham mai le miram wa khian min ti thayanga ka vom fu ta mai ni ka ring ril ru dewani ka hlau thong khop maya tungai ni kan tia ma se chhana ka tong lova voili vel chu tianga ka nuwa po chuan chhana hmu tur chu
na tuar rumri bak chu awm lo ani ka awmna korte a ruam atanga langphak lo deuh chin ani awang chuan korte tang chuan khawmuala chuan ka per kaya rumri awmna lam chu ngun taka en chungin ka pan phei ta ni ka awmna korte tang khan rumri ka hriat na lai chu in chung dung chen vel ba ka ni lo wa ma se ruwa surin chhum leiwa ka jing muk mai bok sia a thim rum mai bok a hmu thui thei lo khop maya rumri ka hriat na lai vel chu tlema hmun rem deuh zim te hi nia ka va thlen chuan enghnu mama ka hmu zui lo wa rumri la are mak to bok sia thom ka hriat chhun chu changel na ruwa phangin anan rik tluar chu ni maya ka awmna tanga chhaklam hlam hni vel ora chuan lungpui puk zim te mai mi pahnih pathum lek tom hul theinang vel hi ka han hmua a bul vel chu a bel hluau maya chu mi en chiang tur chuan ka pan chho ta ni kan en chiang chu ka rai le a makani top mai mihring emaw sahnu hma reng om si lo hian thisen tharlam tak mai chu alo bonuai maya alo la luang per pur mai ni chu a bul vel hnim hna te chuan theang mai hian thisen chu akai the thut maya roi nanan luang nge mai bok mak ti tak main ken tlok maya chuta engma hnu madang ka hmulem lo bok nen zual ko tur ka ni ka hret chuak thuta korte lampan chuan man mo takin ka pheile ta ni korte chu kan zo thla tran chau tin thisen omna vela chuan chulai ngo khok rum khoparing chuan patling zet o hian anui khek ta uar mai le ka phu chiang kher maya ka phu jok chuan kalung ra lo nal bok nen karap piala chiang zetin ka tlu zui ta ni kabula thingbuk chu na satak mai hian a in soi lop maya thingdang che om bok si lawa thingbuk chu kan thlek ngiala soi tu om bok si lo hian a cheluai maya mak tak zong ani ka ngai tuana chuan rammin min ti thai mai nin ka hreta kalsan mai thajok tin man mo takin korte chu ka zo thale ta zela thui po ka zo thlamman lo tia chuan ka zon chhaklam chu leimin na sata kang mai hian aron ri thatarum maya lunglum thom te chu aron ri thabuan buan maya ruwa chu asur na sa sia leya min bok nen lei lomin tangai nin karinga korte om kani bok sia lei tolin min chhil mai ka hlau wangin mualdung lampan chuan man mo zet chuan kain sa seng ta ni ramoi chiani bok leimin nal bok nen kei ka man mo bok nen kara piala ka tleng thata pur maya thui fe ka tleng nuwa chuan changel hunga ka tang ta hlol maya ka tleng thui ngai toin na em ka nei lo kha ka wan nei tak zet ani chutarang chuan korte lam chu ka pan pheile ta tlongpo ka hlatlu tuk to lo boka korte chu muang changin ka zo thale ta ni thui vak lo ka zo chuk le tin lungpui tlema hel ngai lai tak maya chuan pu chhuna lo ho chho nen kan hanin tok phut mai chu kan phuna sa dun kher mai ani pu chhuna phei chu chulaya min hmurin ngaina alo hrelo bok nen a phuna sal tuk chu a thu rok mai ni ka kal chan te ka hril hnuwa chuan a cheng kolla then khat te ka chok thena zoi muangin kan kir chho dun ta ni chhole po chu a hu phur om ruang reng khop maya ma se khan rem chang dang om hek lo le angaya bok chuan kir lo the ni si lo wa pu chhuana phei chu engma ka hril du lem lo wa thom po kan hreta lem lo wa ni chuan lam siamin kallama thisen ka hmuna kha ka en pui le ngata ma se thisen reng lo om lo wa mihring hniak ni chia si lo ang deuh tak si hi alo chiar dup ringot mai ni zoi muanga chho zelin aram rem chin kan chuak chho ta arwa po alo han ta duak mai thut chol pain ka chafun te chu kan han tram hnem nok chonhu lamda hni vela in kan thleng ta ni helai ka zukal na chungram tha chen hi lawa kan nei fowa mak tak mai chu chhun pachanga te hian leimin hum thing tlurwa ru le awruwa thom hi kan hre fo thina ni thlashange ram huai bai pa zona Mizoram upapol chanchin buwa hian thungai nom tak alo lang fowa
abik takin ka ton hriat ti hi ka chiar hmasak ber ani fo thina tun tuma hian sangkha zakua somko pali kuma bung tlang lung lei rota ka ton hriat karon pho chuak ve don ani sangkha zakua somko pali jun tha ruwa tui tam tran tir lain Mizoram Rural Bank bung tlang branch audit turin kan officer pakhat le driver nen kan kala na lo tam deuh wangin zandaria thleng na kan thoka na kan tho zawa zanria te in muturin bung tlanga Mizoram Forest Rest House bung tlang chinglam tlang chipa chu kan panta ni ruwa sur bor kara chuan nim te ton chho zelin Forest Rest House chu kan thleng chho ta ni chung hun lai chuan electric current po rest house a chuan po thlenala ni lova laltrin chin an chokidar chon min lo muaka in chung kan han lut chu kan mut na tur chokidar chuan min ko muin driver chu room sanga ada kele ka officer ruai chu room khata min da kan driver rian tur le kan rian turin kara chuan dining hall recreation hall oma khuma chuan thomno po phelri lovin kamuzala ka officer ruai ro chu in bual turin ain sing same kani thok le khata kaumna ruma chuan kan driver thang tin liana chu a phuan thua ken nen chuan aran lum lut top maya phok lek tak mai hian thanga engei hlawa iran lum lu tak top mai ni tin kalo zota ani la chuan kapu ka hrelo atia ke chuan hriat lo te hlau turam ni va pheile ro ka tia ani la chuan kapu ka phengam to lo ka hlau lutuk ati tlat mai sia ka zonon le point a hlau bera po a hriat lo tho chawin min chhang mai po ni lovin a khur na sa mai sia ole chuti ni chuan ka sut khesi khai phela wada phero ka tilea a hlau zia le angam lo thu bokin min chan ta ka chuan ani le keima ka bariak mayange tin kain khai pheita ni kain bol fai nuwa chuan laltrin herniamin kamuzal ve ta jang thalin kamua ka khumong lam chu bualin ania khumlu lama chuan dokan le apia dewa dressing table omboka tin karuma chuan chep lem lo takin khum pakhat dang ka khumpia opposite a chuan omboka chunglam ina kamut veng lai chuan ka sira thil che ka mutlat maya sai sir zonga mu chungin ka en taringa mi pakhat puana in lu khop tlat hi ka khumbul chumi le khumle lamin kara chuan muang changin bolin kong kha le dressing table in kar mun ola chuan avei ton sek maya ka tholen limin kaina engma ka musi lova thosilen ka zat pheive le alo lang le thina ni zandar som pakhat thlengin kain renga achangin thosilen ka hlima kain thina thosilen chhana chau lo chuan mu thei si lawani kaning chu ka thowa tun ma deuh khan sial ho ku pa pakhatin ram hoite chu kan mu du chuan zanlai vela dar thalang lian ma handingila kan hnung lama an lo lang ve mai lom ti nui chung dewa a soi kha ka hre chuak ta ni ti chuan ka khumlu lama dressing table lama chun ka kalpheya laltrin ka hersanga ka wading wangwanga ma se khoila ya ma ka hnung lama po engdang ma ka mu box silo ka bedong chu kamule ta ni ruala chu asur bur mai sia kamu chu chuak lo te ma se atlai to ema wangin kamai mi ching lui tatlata kamai mi chin lui nu re lo te a chuan bongin min thok khum tai mo ti mai tur hian kalam hoi zongin aran thori hul mai le arim la chu a chem e mai sia kamen lai chuan a top dai zela ka khum bula pona in khutlat kal chen ba kha chu mu turam silo kamai mi chin vele arim che tak chuan min thok khum zel box si nen angai na chu ka hrelo hle maya ma se kalo ha bok nen kamai mi ching lui tlata ti chuan kamu hil ve tamai ani tui taka kamu thil nuwa chuan zingda ruk vela chun ka hara ni chu alo eng phu to mai kanau te kai tho tura ka kalpo kai tho ngai lovin anlovin peidiam to zoka chuti lai chuan rest house chokidar po lo chhawin thingpui sa vervor oi meno ngei mai na ron choya chokidar chuan in mutuyem timin zot hloma kan mutui thu kan lo hrila ani chuan in mutui chuna lom ome hetaron riak to reng ta hi chuan
voi khatma aron riak non le du an lo ma hau lo maya hatia engma saibik lovin then zo lampanin kan chua san ta ni amak ka tiang reng hle mai midang tong ve om takang mo andam lo men puina chiat khum ziak tu mp a he pitar dam lo zet hi chuan chanchin hi chu anga ve chiang ani then khat soidana phe chuan zanria hian amuna khuma tangna lo thau chuaka thenom khobeng te tloin anran vul a le vokte ati thai kwalin an rak chel chul thin te han tia ma se chu em chu ani ari nom lo a chan chu ani dam lo thi trep to mu trailu tu ka wanga bet sor anung jang thla po pan cheluai to chu zanria a thoa kholai len tho chu om hau lawang le ma se I han ti dai teang a thi don ma zan ni chu an kom thlang huan mong ro hmuna a trap thom an hretlat maya chulai ro hmun bul hnaya om an ming chu soita lo mai la chumi te chuan a zan khatna chuan zandar som pahnih rik don vela lung chetewa trap ni om tak hian hreta ma se zote hur rama an ngai maya arei vak lo bok nen ma se a hun ngaya atuk zana chuan aron trap lea chumi zan po chuan zote hur rama an ngai tho maya sairo khelten an han per hiala in nei tu pa nu pitar ve tho chuan a zan jun chuak lo tho chuan lo hre vein ngoi ro chu trap thom chu zote rol ani lo kan u yo nge ani ati ta ka chuan a ruk takin an hlau hlum khopa rei vak lova a thom chu a re ve le mai boka sairo khera an perwang te po chu ni miam soi neu neu le ti ti thang ve lamai chuan khami jana thil lo thlen dan lama khani han lu dai te ang zanre khama chuan kan kom chhak pa min hrilangin chu pitar dam lo chu azual deu wangin leng chuak hla lova tlangwal pahnih thum chungina men pui tura min ti angin kan thian thum chuan mun tanga nula rim lo chuan dam lo ina chuan kanom ve chota hemzan hian karen kha kan nei lo le ngala ni puilai ti taka khuwa chu alum hrep mai le ngal zandar kuavel bora chuan in leng zual pui chu an ho to hloma ma se keini thian thum chu engemo om tak ten tin walu pa ten ria pui tura min ti angin andap chuata chuan table lamp eng hnuaya chuan playing card kan khel mai maya anin chu alen vak lo ba ka manlai ve takha nia kan pia akil lama chuan dam lo khum chu oma ani chu chuta chuan akelam kan lam an chung hian amuwa anung zanga pana sato wangin aluram le kelam hi an kam kang deu awani dam lo chung te po an chaw tlang ve deu to bok nen le keini tlangwal pathum the tho kanam ve wang te po chuan an thla te po chu amuang dewani ang chu an mu hil to nge ni an re deuh rai maya keini thian ho po chu thom dim tak chuan zel zu chungin andap chhuata chuan kan tlu zal hloma eng kan ti thim chuang lawani kholum nen chhun lama hna kan lo thok ha deuh bok nen eng tiklai hian nge kan lo mu thil ka hremi alo ka lo ching sek ni turani zandar eng zat nge ti po hriat lawa chuan ka thian pa pakha jok chu ring mang kheng hin ron rak thot mai le kei po chu chople chilin ka har ngala kan han zuang tho deuh zuka enge ni ta kan han ti chuan kan thian pa chuan kamang lama thil thalo kalo mulom le tin za mel takhin alo soya chu tianga tlangwala pumpa a han rak wak ta ka chuan dam lo chungte po chu an lo har hloma keini po chu ho to ro hei zan lai ni towa em kan ti lawang naktuk na tho te hin ngai om sia tin min hrila han ho chu kan hre viu maya ma se kan thian pa au chuak ber chuan engma kan soi ma chuan ni enge min ni lawang naktuka kan vok in chuat thla ka ngai sia tiru itrin tong mayangu hoi hom deuh hin lo ti zung mai zui lo chi po chu ani ta bik lawani ni chhun lama ei chop zonga in hlo fa ve mai kha kan ni box sia ti chuan mani in lampan theu chuan kan ho ta ni atu jing khoba don haya chuan kan dam lo min pui po chu a pe lo tange nge ya kan thiana la kha kan la mule mi lowa chuna thlan laina chuan a fal dewa kanin hmuwa
ta chuan thilom dan chu ti hian a sawi ta ni nizan khan kalo chhing seka chutia kalo chin sek lai chuan kamong hi thli hian aron chem heu heu ang hin a thaw hiau hiau maya kazuk en thlak nak chuan thil phe huai mai hi ka hmua a phet na lama chuan rangmang kheng hian ka han hoi phe ve ngala kandam lo men pui khum lama chuan a topa ta chuan hlau po kala hlau chuang lo ma se kan pitar dam lo i khan milo en reng mai ni chu ani chuan a khoma mu chung chuan milo then khung vak vak maya ta se chuan ka hlau lu tu kha karon rak chuak ta vak ani tin zan lama thil ton chu a soi ta ni bana thilin ziak thingtlang lo nei tu numol ve tak pakhat chuan a ban puam ding lampang chu na fik roi hian a hria ru se dam doina en kola nikhat chu chunu chuan lekha thon na zia lai chuan a ban na chu a re tlat mai ti a hre chuaka a hnuwa ana lo chua le poin pencil la lekha chu a ziak le mai thin nakin dewa phe chuan tur tu omang hrim hian lekha ziak chu tulin a hreta zel maya a thu han ziak te la chu a har fim laya ziak thiam ho lo tur thuril tak tak mai hi a lo ziak reng mai zela mumang ang ruaya a thu ziak te chu a har fim hnuwa a han chiar chuan sakhaw thu cha kulmuk tak tak te an lo ni le ngala bible chung chang thu a ziak te chu an pastor endik turin a va pe a chu pastorin a lo hmu chuan chunu rilupuak chuaka moi lo khoba thu ping le thuk niin a lo hre ve boka mak po an ti hle reng ani a tira thu ziak ho mai maya in tran kha lo thei lo na wangin a hnuai a ziak automatic writing a lo chang tam mai ani chumi om zia chu lekha puan le pen a han chuk tua khan kholang mai hian a kut chuan a thai ta zai zai mai thin ani nikhat chu a thil zia lai chuan felix a thlarau nia in chhal hi a lo langa lalpa isua kan laina le faklak lalpa le chandam tu mingin tin aronin puanga chunu hena chuan thu cha poimo bik puang chuak tura pathian bel ruat ani ti aron hrilani tuna tang chuan a thu cha don te puang chuakin zol nei nu alo ni to anga mihring te hena mal somna a hlan thin to don ani ti tak nang yalin chu thingtlang na mol tak chu thu ziak manga thlarau betu medium alo ni ta ni thu ziak mai ni lovin mi then khata chuan an taksa khoilai emo chin chiana mak tak entirnan an chala cross chin chiana te halo oma then khat kut pha chuan thu ziak te hi alo lang bok thin hetiang automatic writing ang chi hi mizo zinga po soi tur om ve ani rom ni engtin ngen ti thin kha laldi hel biak ziak amoi nge ye chatuan ro rel kholin bana chue kan kal zel do ne zai ona ting van oen upui siam zingi bana thuin ziak thin chu hlain an lo phu tak hi laldi heli banang ema thuren ziak na sa hi soi tur dang atam lo hle o me chople chilin atul danang in thu ziak chu alo lang mai thini turani anma ni rin dana trinity ming lal zahabar vanoya lal zahaba zauka le di heli siam jing te ming po ban ziak alo langa tanga an putta kania bana thuran ziak masaber po lalpa I pathian kani tiania apasal nen apol vanoya pol an din dante anin zirtina le kalphung reng renga laldi heli banin ziak hi an rin chan deuh chot mai ni bible tho tran chan la an nei thalai lenga isaya bungsomnga pakhat changa chuan kabante hian mitin rawarel sakang thliarkar te chuan mingha kanga kaban hi an ringang ti alo om kher boxia an thuria reng reng chu ring hlel mi lovin pathian hnen atanga local niin an ring het mi mai ni ti fu lo yel chang la an nei bok chung khat chu abana thuziak khothang lama pem tur ti alo om tlat mai sia zom lo thei si lo khat chu ti puitlina har ome bangladesh an zuklu ta pukei puma tongkam han hoila ban ziak thu chua zana chang shalo
Santi Bahini hawin an ron man khoma BSF kuta an ron pelea Mizorama chuan an ron kirle ta dial mai ni he banjiak thu chua hi an ken ko puina sa hleya an lalram din point aram pha hial rengani vanwe political phung han thlir hian spiritualist pol chikhat an lo ni reng mai an ni ngai dan chon pathian takbia anin tinge yanga ma se pathian thule zirtin lam ai hian an lalnu bana thuziak chu an la thu tak zo ka chu wangin thuthlung tharin Christian ati te hi chu an ni lo ngei mai spiritualist ho chuan alangin a hresai mithi tharawan bia vanwe polte ro chuan pathian thuemo an donan ti hi engtir ko wain siam chok setana ozo kania shelovin ram huan lo bereng ani hei hi an ria chua chuan simin Isu Krista hnen an lo kirle chawang amai ro chu tuna an kaldana setanan an lo hruai thuk to ema wange ro chuan an mani tipiang thar tur nga chuan zoram puma Christian ten rang rola kan tong trai sak luk angai to hial ome